Kan host zawm tak leh President leh thawhpui te leh vawiina lo kal khawm te hmasain he hun pawimawh taka tel ve tura min sawm hi ka lawm hle a. Engati nge kei ka tel ve ngawt ang tih kha ka ngaihtuahna hmasa a ni a. Mara chu hlai kan rawn thleng a, pool a ni emaw, snooker a ni emaw, billiard a ni emaw, a game lo san zia, mind game dik tak a nih zia te kha kan rawn hmu a, a hlawk thlak hlein ka hria a ni. A tak takah chuanin mi tam tak chuan pool te, snooker leh billiard te hi tlema an nawlpui chung lam deuh khelh tur leh ina an afford deuh chauh ah te pawh an ngai mai thei a. Mara chuan lai ka rawn thleng a, lo nih loh zia, a tute tan pawha game khelh thei a nih zia kha chiang takin ka rawn hmu lo awm ka ti a. A pawimawh ka tia chu hei kan ram harsatna kan hria, helai hian Purin te a awm a, Central YMA kan kumpuan secretary a ni a. Rilru hrisel lo avanga kan ramin harsatna a tawh nasat zia hretu a ni a. Chutiang a nih mek laia hetiang snooker a ni emaw, billiard maw, pool a ni emaw, mind game dik tak mai kan han khel a, mental health nena tianga kan han kalpui hi kan ram harsatna tam tak sutkian nan te pawhin lo pawimawh mai emaw tih kha ka ngaihtuahna a awm a. Chuvang chuan tun ai nasa hian kan thalai te hian khel nasa sela kan ram harsatna tam tak hi chu min hetianga ngaihtuahna tak tak senga khel nih nghat chuanin ruihhlo tihna hun a awm lo a, ruihtheih tilin a tihbuaina hun kha a awm lo tih hria a, kan intihhmuh pawh pawimawh hlein ka hria a, chumi tan chuanin Mizoram Snooker and Billiards Association te theihtawp chu a tan la turin kan ngen deuh cheu a, kan lo tih theih ve te awm a nih chuan theihtawp kan chhuah tlang a, zirlai te zingah pawh nasa leh zualin he game hi kan promote ngaiin kan hria a, chung atan te pawh chuan inter college competition te awm ta sela, mi tam zawk inkhel sela kan rama harsatna tam tak hi chu kan su kiang ang tih hi ka ngaihtuahna a awm lian hle a, chu chu kan sawi duh a, engpawh nasa leng kal zelna tura duhsakna ka hlan cheu a ni ka lawm e.